rawh! Ba pha rawh! Chung lamah pha rawh! Zam suh hnenah pawn chhuah rawh! Ka man e, ka man e! Misual ka man e! Ka man chiang lutuk! Pathan, Pathan! Tho teh, tho teh! Har teh, har teh! Khawi ruk rum an awm loh hi! I kut a nih kha i vawn mai mai ni, tho a reng ringawt mai! Ehe, ehe! Khawnge ka phone? Pu, i la chiang lutuk, ka man chiang lutuk che! Mai mai che hian a! I tho a ka rawn kai harh che a nih kha! Eh, nangmah bak room ah hian tumah rawn lut lo, i ni chiang, i la chiang ka phone kha! Engvangin nge awmpui te thil ka ruk ang? Mu mai mai teh! Pathian tana inpe te chu an phak tawkah Pathianin a hmang thin a, keini chhungkua ve teh lul pawh hi mite tana tangkaina kan nei ve ang tih ka ring phak ngai lo va. Tunah Zuala chu hna tha zawk tam tak kalsanin Fahrah enkawlna hna a lo thawk ta a, hei nuni pawhin hun eng emaw chen chu nurse hna a lo thawk ta a, kan naute Becky pawh zirlai a ni a, a zirna te hi Pathian hnenah kan thlen zel ang a, tin zual atan pawh kar leh maiah khian palai tirh kan tum a ni a, kan rim tur rinawmi pawh hi nula chhuanawm leh fel tisa thilah chuan kan phu loh a ni a. Tin, hei Mama hianin kan len tur thu a lo hrilh tawh a, rem loh thu kan la hre lo va, eng pawh ni se, an hnathawhna te leh chung kan hma baka thil awm te, Becky zirlai te pawh Pathian hnenah hlanin i lo tawngtai ang u. Palai a! Engti kawng main ka fanu hianin duhawma fapa hi i nei dawn lo reng reng. I hria em? Ka pa zual hei ka hmangaih a, ani pawn min hmangaih bawk a. Hmangaih hmangaih ti suh, ka thu hi thu tawp a ni mai. Engtizia nge in lo rik leh tak hlut a? Zuala leh palai chungchang bawk a ni maw in lo sawi leh tak a? Aw ni e. Aw, i pa hian a sawi thiam thin lo alawm. Hetia inhau bur bur lo hian sawi ho ila, Pathian thu thu aniang chu. Pathian in rawn a, pasal atana tha tak tur Zuala min pe lawm. Enge Zuala chu chuti taka that bik na? Aw a fel a, amah hi Pathian ṭih mi nia, chu bakah min hmangaih bawk a. Keini deuh hian a sin hmangaih che, chu bakah i tisual ang tih kan hlau alawm. A, min neih tir in tum lo hrim hrim a nih kha. Kar leh a palai rawn tir an tum bawk si. Aw, a tih dan tur te, tih loh dan tur te kan la ngaihtuah ang chu. Kha i phone a rik kha. Hello Zuala. Tih tih pui chiam a ngai hleinem. Ka duh lo ka tih chuan ka duh lo a ni mai. Palai chu rawn tir suh se, hrilh rawh. I mawl e mai a, Pathian thu thu. Pathian i ti ve ziah a, kan thu hi Pathian thu nih loh hi, palai thu a nih hi. Aw, kan duh anga thil thlen tirna atana hmanraw tha ber chu Pathian hi lawm. Palai an rawn tir hi Pathian in rem a ti dawn lo hrim hrim, hrethiam mai ta che. Pathian hi chu i hmang thiam ve ngawt mai. Pathan. Nge ni pu? Chawi khan siam teh. Aw peih nghal ni mai. Pathan i peih tawh em? Aw peih ni mai. E i i pu cell phone kha. I sawi hlein em? Ka sawi na rei lutuk tawh kum khat chuang a ni tawh kha. Ha ka lo theihnghilh a nih chu. Awi aw i pu chuan a va ngaihsak lo che em em ve ka thu han awi phawt mai la ka la leisak em em ang che. A ni maw ka pi? Ka pan lawm i thuk awi ang hi ha! Hei i pa in palai tur a ruat fel der tawh mai sia, kan chhungkaw tan hian hun hlimawm tak a rawn inher chhuak niin ka hria. Pathian hnenah lawm thusawina tur kan ngah riau a ni. Chhung inkhawm hi kan nei tawh mai dawn em niang? E, lo hun tawh a nih hi. Hei Pathian ram thil pek hlan tur te kan nei bawk a, Mama i naute han ko khawm la, chhung inkhawm chu i nei nghal mai ang u hmiang. Awle. E, Mama kawng kha han awm nghal rawh aw. Awle. A ni le ka pu, a tawpna atan he chhanchhuahna inah hianin tunah hian thawktu hi engzat chiah nge awm? Tunah hian pariat kan awm mek a, mipa hi pathum kan nia, chuan hmeichhe panga kan awm mek a. Ka lawm e aw. Awle. Ti daih la, nimin chu kan inah khan party kha rawn kal nawlh mai a, naute kha rawn pawm a, engmah lah chu kan lo zawt chiang hman mang si lova. A ni maw? A tawng thei lo ber hi a vak de de mai a, a fa maw ni dawn le? Ka hre bik lo, amah lah kha kal bo leh nghal daih sia. Ehe! Partei ni hlawl mai. Khawngaih bo vang vang a, thu teh thu teh, kan lo sawi mek che a. Kha, khawi lam naute nge? Fate i lo nei reng a ni lo maw? I fa mi? I fa maw? Khawmaw khawmaw kan lo pawm teh ang. A va hmel tha ve, engtik lai nge fa i lo nei a? Tunge pa? Zuala, tu Zuala, kan Zuala hi maw? A va makawm ve! He, come on, naute thar te nei bawk a, thla ka lo lak chho E, ni e, lo ka rawh, lo ka rawh, kha hi lo tawlh phei la, ka laiah khan rawn thu se. Dik maw? One, two, three. Kha, chhiar rawh. Enge? Ka duh lo ka tih kha. Ehe! Enge awmzia? Zuala min van ti zak ve. Enge ni ta a, Marin? A va mak tak em? Bang rawh, bang rawh, nula pangngai pawh ni lo, tawng thei lo leh nghalin a puh te chu. Thubelh chian dawl pawh va ni suh. Chanchin bu ho lah hi thu chiang mang lo an chhuah duh zel si a ninawm lutuk. Lo lut rawh e, Pi Siam, lo leng rawh. E, engti zia nge Marin i tap elaw? A, hei, training lova missionary a kal a tum thut a, kan lo in counselling mek a nih hi. Nangni chhungkua hi zawng in ropui teh e. Humua ka dam lo ka han tawngtai a, damna a puang a. Tichuan kei hi ka san ten Benvawn damdawi doctor in min chawh a, pawisa ka nei lo. Kalkawngah damdawi dawr ka thlen in ka hre chhuak thut a, cheng zathum puk ka rawn dil tawp mai cheu ni. Nang ber in a i mamawh te chuan in puk tir e a. Marini pa, a pek in pe mai teh, in puk tir buang bar lo khan. Pathan! Enge pi? Thingpui kha i peih tawh em? Aw ka peih ṭeuh rawh ka rawn siam nghal ang. A ka in lo mai ang. A ka lawm e. Nangni fate missionary a ṭan duh an ṭah laiin keini fate thawmhnaw ngenin an ṭap a nia. A malsawmna zar zo tham hi chu in ni reng reng e a. Hei chaw i te pawh hun dawn ka chhuak mai ang. Ka lawm e a. A, Pi Siam, a hausak ren rual lo an tih kha. I mang an hun hun ah i lo kal dawn nia, chaw i tui le aw. Chaw i tui u le. A va han chhe zawt zawt tak em! A tawngtai sak apiang pawisa dil a, a ba hmasa pawh min la rul bawk si lo. Tunah damdawi man te chu an ti vel a, a teuh lo mai thawmhnaw lei nan bak a hmang awm tawp si lo va a. Chuti si engah nge pawisa pe rawh mi ti? Engah nge ni ti ni kawm ni? I ti duh e a, A bat hmasak chawp khan ngaidam vek ila tha tur. A vak kual nasa si. A tawngtaina apiangah Pu Roliana te chhungkua hi Kristian chhungkaw dik tak min ti dawn alawm. Awi, ka tai bawr vel lah hian a them thum mai sia. A mi tawngtai te hi ka ngai riau riau ang ti nia. I va han kawkalh em ve aw. Kraws nun a nih hi, kraws nun. Zuala, engtizia nge ni ta mai? Rin phak bak thil a thlen tak chu le. Engman lo ka pa, min puan chhan tur pawh awm hek lo, min ring ngam rawh u. Mama, engtia puh che nge maw an nih reng reng le aw? Ka hre bik lo, kha nu kha party tawng thei lo va nia. Ka thawh ve hma daih tang tawhin chhan chhuahna hian a la awm tawh a. Tichuan ka thawh ve hnu lawk khan ama thuin chhuak a bo ta vang vang a. Mahnia kan kawngkhar rawn kik kha ka hmuh lehna hmasa ber chu ni mai. Chu bak chu engmah hriat ka nei lo. Ngaw rawh lawk, hei Marin tlat mai. Hello Marin. Zuala min van ti zak ve, hetiang thil hi ka ring phak lo sin. Keipawh ka ring hleinem Marin, dawt vek a nih kha. Engti zia min puh ngawt nge ni pawh ka hrethiam bik lo. Thu Thudik a nih ka ring phal lo. Ka pa rem ti lo chung chung nang ka thlang che a, heti hian ka hmuh phak lo ah hmeichhe dang i lo kawp duh a maw? A na ka ti em mai. Ehe Marin, i ring elaw? Engmah awm lo. Dawt vek a nih kha. Palai pawh ka rawn tir tho vang. Tir lovang, boruak a pangngai lai pawh thil a harsat tawh teh reng nen. Zuala i tana ka inhuam ni sang asin. A na ka ti em mai, ka dah mai dawn. Palai tirh pawh rem ta lo nih chu. Mahse palai kan tirh loh chuan min puhna hi la thutak kan ang dawn si a. Marin chu ka han hmung a, ka han sawi fel nghal teh ang. Ngawi rawh, Zuala, kal mai teh suh, tan thu rih teh. Palai kan tir dawn a nih pawhin he thilah hian kan fihlim a ni tih kan finfiah phawt a tha ang. Chu chu Pathian duhzawng pawh a ni ang. Ka pa, a mualpho thlak alawm. Mualphona thup tum ai chuan dikna lantir a pawimawh zawk. Chi ai lo la, uluk takin ka thu ngaithla la, zawhna ka zawt ang che. Tunei hmachhawn hi i nu leh pa mai kan ni lova, Pathian a ni. I naupan te ta ta Pathian bum tum hi thihna aina rapthlak zawk tih kan hrilh thin che a. Tunah hian dawt i sawi a nih chuan bum theih loh Pathian bum i tum tihna a ni dawn a. Kan chhungkua hian Pathian an chhia kan dawng thei dawn a ni tih i hria tiraw? Thu dik i tan a nih tak zet chuan Josepha ang khan Pathianin a chawi sang ang che. I dikna finfiah turin theihtawp kan chhuah ang. Lalpa kan lamah a tang ang a, a hlawhtlin pawh kan hlawhtling bawk ang. He nausen hi i fa a lo nih pawhin Pathian bum tuma an che dawn ai chuan tha takin kan enkawl mai ang. Chu chu Pathian lawmzawng pawh a ni ang. Pathian hmingin ka zawt a che. He nausen hi i fa a ni em? Ni lo, ni miah lo, min puh ve ringawt a ni. Mama, kan chhungkua hian dawt kan sawi ngai lo tih i hria e. Tunah pawh hian thu dik i sawi ang tih ka ring. Kal la, rinawmi chu tha takin va sawipui la, palai chu hun remchangah kan tir mai dawn nia. Nia, i pa thusawi chu pawm la, zam reng reng suh kan tawngtai zel dawn alawm. Aw, Pu Duhawma maw? Aw, ni e, khawi atangin nge? Kawmchhak atangin Zauvi ka nia, Marini nu. E, enge le ta, Pi Zau, a va pawimawh ta awm ve. In chanchin kan lo chhiar a. A ni maw? In rilru nat ka hlau a, hei ka rawn phone cheu nia. Pi Zau hi chu i fel thin teh aw, nang nge nge? Rilru hahdam deuh khan lo awm rawh u. Zuala hi tlangval fel tak niin kan hria a, keini lam chuan kan ringhlel hauh lo a nia. Nia, keini pawh hei min bar khaih khawp mai, engtia hma lak tur nge hriat a har khawp. Ni ngawt mai, keimah ngei hi lo kal awm tak a nia. Mahse titi kan siam belh chhah ka hlau va, min lo hrethiam dawn nia aw. Teh reng mai, pi Zavi nge nge i tih lawk awm thin e. A ni aw. Aw ni leh le. Tikhan Zuala chungchang chu kan ching fel mai alawm. Marin, Parte hi nula ang en chi pawh ni lo. Chet sualpui chi phei chu ni lo hrim hrim. Mahniah khan kan inah khan naute kha rawn kalpui a, a tukah chhan chhuahna inah khan a pa zual a tih khan a ziak ringawt a. A tirah chuan kan matron ho khan kan nui vel mai mai a. Mahse tukah khan chanchin buah khan khatiang khan thu tak chhuah khan a rawn chhuah ringawt a, hrethiam bik lo. Zuala, ka ringhlel lo che. I nun dan pumpui ka en hianin hetiang thil ti duh turah hian ka ngai lo hrim hrim che. Mahse. Enge mahse? Ka nu leh pa ten an rem ti lo a. Tun thil vel avang hian maw? A hmain engmah an sawi ngai lo a, mahse, palai thu ka sawi vel in rilru dik tak min hrilh a. Ka nu phei chuanin Pathian thu thu ti thei zel a, mahse, ka pa hi harsa ve em a ni. Nang lo chu tumah ka nei lovang tia ka ngen laiin hetiang thu hi kan hre leh ta bawk sia. Kei pawh nang lo chu neih ka tum hleinem. Chutiang ei nun a tih phawt chuan i pa chu hmin thei ngei ngei ang. Engtin chiah nge nu chuan a ti a? Chanchinbu mi ho hi ngei hle a ni mai. Nula tawng thei lo thusawi leh nghal finfiah hmasa lo a chanchinbu an rawn chhuah ringawt hi a dem lutuk a, a ṭan deuh chein ka hria. E chuti chu i nu chu kan lam ṭang neih hmasak ber a nih chu. I pa chu lo hmin tir tum la. Nia ka lo tum dawn nia. Mahse ka pa hi e palai chu rawn tir rih lo phawt mai rawh. Nia ka pa pawn a duh bik lo. Min duh lo a maw? Ni love palai tur pawh ruat fel vek tawh a, mahse he thu hi dawt a ni tih finfiah hnuah chauh palai rawn tirh tha tia. Engtin nge in finfiah ang? Nia chu tak chu nia ka hrethiam bik lo. Sir, hei nia thil dang zawng zawng rawn ching fel tawh a, tun tum chu 25% chiah bang thei a, tih dan phungah tha man kha ka insem leh mai tur ah ka ngai a, hei an en chhin la kan him a ni lawm ni? Tih dawn chuan chet ran a ngai nih hi, ka fanuin pasal neih tal a tum leh nghal a, tunlai chu ka indaih lo teh mai nia. Chu chu nia sir, a ni leh ka va buaipui nghal vek ang e. I lo haw tlai ve mai che vawiin chu. Ni e, ka lo nghak ang che. Kha. A nih chuan sir, dang an hnu lamah aw. Awle. Hello, thiannu. Enteh, nichina min tawngtai atang khan ka taina zuk dam daih a mawle. Zanin chu leng reng ru chawi nei nghal dawn nia. Ei lovang chhungte pawh an zah awm alawm. Oi, khulai pu duh awm a fapa khu ni lawm ni, tawng thei lo pawng sualtu kha. Engtin a, tawng zawi deuh rawh. A nia lawm, niminah chanchinbu pawn chhuah alawm, fahrah naupang leh nghal. Chutia law ka lo hre reng reng hleinem. Nang hi a! Thil tam tak hi mi hriat hma hian i hria a, hriatawm tak tak hi i hre leh mang si lo va. A ni ngawt mai tiraw? A reng reng thu ah Pu Dawma te hian engati nge maw tawngtai tur hian min sawm loh reng reng le? A, mahse pawngsual lam hi chu han tawngtai vak ngaihna pawh hi a awm lo ni tiraw thianpa? A ti ka lawm. I hmanhmawh nih kha an rawn ko em em ang che. Chu chaw chu in ei ve nghal dawn tak tak em? In pa awm lo piang a ei ziah mai te pawh chu mak te pawh min ti ve ang asin a. Aw, a haw tlai hlawh overtime allowance hi lo kan rin ber. Chuti ni lo se khawsak ngaihna hi a awm nang. A cashier in ti ṭun zel a, tih dan dang hi awm lo maw ni le? Awm lo, ACB in kan personal account zawng zawng thleng min veh tawh a, cash lo chu him a ram pawm tawh lo. Overtime allowance ah chuan kan hlawk tho alawm le. Nge. A nih leh u aw. A nih leh le. Chaw lah chu in ei ta mang si lo va. Leh pek a ni mai. Mang tha mai u. Mang tha le. Buai lai laiin phone lah hi a lo ri sek mai si a ninawm lutuk. Aw hello. E i lo hman dawn em? Ka nuam sam lo deuh a. E a lo nih tak chu a. Ka tel lovin lo ti mai rawh u. A tih chi dawn mi? In rel apiang ka pawm e. E aw nia. Ka ngaihdan chu i hriat vek kha. Nie, i theih ngang loh chuan le. Aw ni lo le aw. Aw ni leh le. Marin! E! Lo chhuk thla lawk teh. Aw Pi Siami te chu chawn ei nghal dawn emaw ka tia. Nin mahna ka lain a, haw vat vat se nia ka tih ni. Ka tai lah hian a telh telh mai leh nghal a. Hei lah hi inleng awm apiang a chhawp chhuah ngai reng mai. Awi ka nu chu ring deuh deuh khan damna te kha i puang ve bawk sia. Ka taksa damna ka puang hleinem. A rilru damna ka puan sak mai mai nih kha. Pi Siami lei ba rulhna nei lo tawngtai ai chuan i pa ei ru tawngtai pawh ka ring fe zawk. Awi ka nui ti mak thei bawrh bawrh em mai. Pathian hi ring tak tak lo a nih hi. Enga? Ka rilru hah zia lah hi min hriatpui der si lo a. Enge maw ka rin lohna le? Zuala chungchang chu ka ching fel vek dawn ka tih kha. E taka Mambawi. Enge? Doctor rawn ka duh a, hming min va ziah sak la. Oi, ka nu hi ti chawp chilh thei e, hming an ziak khat vek tawh ang. Va ziah tir mai mai teh. Riangvai pawl committee kal loh chhuan lamah ka siam lak loh tawh. A, mahse pawi lo. I pa ka sawm mai ang. Hmeichhe pangngai a nih loh vangin Lalzuala hi a huang tau tihna a ni a. Tawng thei lo mah ni se Partei hian a theih tawp chhuahin a fa nihna hi a zawng chhuak a ni. RVP hian tha kan thawh ve tur a ni kan ti a. Tichuan kan thutlukna chu Lalzuala hi hrem ni ngei rawh se tiin naktukah press release kan chhuah ang. Riangvaite aia Lalzuala hian duhsak a hlawh vaih chuan chawngei leh kawng zawh thlengin kan kal zel ang tihah hian kan lungrual tlang a ni lawm ni? Aw ehe a va run thlak em hei a va run thlak tak em a reh mai tawh dawn emaw tih nak laiin. Ka pa, thiamthu ka sawi vei a hun ta tak zetin ka hria. Dawt a sual tin reng an hel hunah cheu in eng a la thaw lang a tih kha. Josefa pawh kha. Ka pa, Josefa hun a ni tawh loh hi. Ukil te pawh kan rawn a ngai ve tawh a nih hi. Lalpa, tlaivarin kan au tawh che a, i hmel min hmuh tir ta che. Ngawi teh u, i chi ai lovang u. Maman, ukil chu va rawn sela. Kan mang an ber lai pawha min awmpui thintu Pathian kan nei a, a aw ngaichangin a remruatna chu kan nghak zel ang chu. Mi ang lo chak lohna remchanga hmangah he thil hi tia puh leh sul hnu mualpho thlak thup tuma pawm leh duh si lo anga puh thei ni he thilah hian. Partei hi nula pangngai ni se chu duh leh duh inkara thil thleng angah chuan news tling thei angah kei chuan ka ngai lo hrim hrim. Mahse, nula pangngai a nih loh avangin lainattu angah dawn a ni. Hetia thiam loh i chana RVP an chet phei chuan i dinhmun hi a tha lo ka ti khawp mai. Engtiang tha lo nge? A man tir chawi tir, hna atanga ban tan tir a theih vek. Mahse, chung zawng zawng aia pawi ber erawh chu kum khawmual phona hi a ni. Tlangval nupui zawng lai i la ni leh nghal. Mahse, kei i dinhmun a ding hi ni la thiam ka chang var var ang. Engtin? Tawng theiin tawng thei lo zawk hnial hneh loh thu awm hleinem. A puh ngei che ni tih finfiahna an tih hi. Fahrah in a thawk zuala hi a pa ai aw atan ka thlang e a tihna zawk a ni lo tih tunge sawi thei. Tin, in che sual lai hmutu pawn awm hleinem. A thiam thui sawi a nih chuan thil huphurh awm awmah kei chuan ka ngai lo. Tunah hian khingtu pawh i la nei lo lehnghal. Mak deuh asin. Enge mak chu? I thawm hian sawi chiah a hlawh a, FIR theih lut pawn la awm hleinem. Press release chhuahtu RVP pawh hian Partei aiawha FIR theih luh an tum chuang lo. Mi tu emaw i mualpho duhtu hi an awm a ni lo maw? Entir nan i ngaihzawng i ban a, chumi lungawi lo tal vel chuan Partei hi a fuihpawrh a ni mai lo maw? Chutiang engmah awm lo. Thil pakhat, Partei kha a beng a ngawng em? Teuh nang, pindan lehlamah ri hriat pawn tu zai nge tih pawh sawi thei vek mawle zaizirin. Partei hi i khawih lo tak zet em? Khawih lo. DNA test i ngam em? Khawih miah lo, eng test pawh ka ngam. Chuti nih chuan haw la, va mu mai mai rawh. An rawn man che nih chuan min rawn pun dawn nia. Oi, i ti lawmawm lutuk inchibai ang. Kan mang an lai takin min rawn tawngtai sak a. A tirah ka lo hre sual a, fahrah naupang a pawng sual an ti maw ka tia. Kawmchhak pi Ramzavi hnenah ka han sawi a, engmah lo hre si lo va. Aw, mi zawng zawngin an hre tawh maw kan tia, hre lo te pawn lo la awm a nih chu. A, kan thil tawn hi a mak khawp a maw? Pathian lo chu tumah Innghahna tur kan nei lo. Mang ang reng reng suh u, Pathianin engkim a rel fel vek mai ang. A ka kal mai nge? Chuti mai tur em mi a nih le aw. Mama pa, tawngtaina hian engkim a ti thei lawm tiraw? Kei chu Pathian hnathawh hi kan nghak chhuak ngei dawn niin ka hre tlat nia. Ni e nu-i, kei pawh Bible min hrilh anga engkim a lawmthu hril chunga Zuala te, Rinawmi te, amah. Partei ngei pawh kan tawngtai pui zel chuan Lalpa chhanna nghakin a remruatna mak tak mai chu engtikah maw hian lo thleng dawn a beisei tlatna ka nei nia. E ka nuin lo haw law. Enge doctor result chu a na a tha em? Tha e le, thil ho mai mai lo nia lawm a le. Pathan! Hanji! Thingpui sen hang rawn chawi chho rawh aw. Awle pi. E, pi, i thil sawi chi loh kha. Nakinah, nakinah. Doctor dang te pawh rawn lei la, bawk satliah te pawh a lo ni mai thei sin. Bawk satliah a? Hei doctor pawhin CA tih a ziah kuau hi. Chhul cancer tawh zawng zawng ah ka chhul hi a cancer ber awm e. Tikhan ka thihsan ang che ka nang hi bawk satliah chu i ni mai. Thih thu te insawi khum tur a maw ni le? Enge kan sawi tawh ang? Hei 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 death certificate vek a nih hi! I ei ruk leh ka dawt sawi result a nih hi! I chiai nih kha tawng zawi deuh teh. Chuti taka beidawn tur a ni hleinem. Phai kan pan anga thlawhna ticket lakna tur pawisa lah chu hei Pathian zarah. Nia! Oi! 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 Khatiang ei ruk sum kha e Pathian zarah cancer hian a hawt teh mai nia. Ih maw! Cancer enkawlna daih sum thianghlim i neih loh tawp kha. I va han chhe zawt zawt. Thu tha lai sawipui thei reng reng lo mai. Oi! Marini pa, a taka Pathian ka auh ngam loh rukna leh ka beidawn rukna hi a rei tawh asin. Tunah lang chhuak ta nih hi. Chhungkaw enkawl ai chuan ei ruk i thlang a, keiin chhung inkhawmna nei a Pathian biak ho ai chuan mi rel thawmhnaw ka tuipui zawk a, kan thawhlawm thawh ve te lah hi e hming that tumna mai a nia. Kan bopilna hi e a thuk lutuk tawh. Kei chu lem changin ka thiang a, nang chu. Hello. Aw, Pi Siami leh bawk a nih hi, a van ninawm tak. Kal teh, kal teh. Hello, Pi Siam, i va ngaihawm ve a? Ninawm min tih kha. Ni lo, ninawm ka tih te chu kan pa hi maw le. E ni maw? Min rawn chhaih vel a. I dam a maw? Aw, dam e. Ka lo cancer a maw? A ni maw? Mahse. I tawngtaina ah khan ka dam hmak. Amen! Hallelujah! Tak tak maw? Aw. Engtin nge i hriat? Hei ka bula hi doctor a awm a, box a tliah a tia. Hei Amen! I tha zel a maw? Nia, ka tha. Hei Bible ka chhiar a. Bible ka chhiar a? Aw. Eng bung leh chang nge i chhiar a? Eng chang nge ka chhiar maw? Aw. Genesis sakawlh tih vel hi mawle. Ukil chu i va hmu maw? A that nasat chu rawn kalpui che pawh kha ka duh lutuk a, mahse a mawi chiah bawk si lo a, ina lo awm pawh hi nuam bik miah lo a nia. Zuala, ka ring thlap che nia. Nia ka lo tawngtai pui dawn che nia. Bye. Pi kha cellphone min lo lei hrim hrim ang. Min lo pe dawn maw ka tia ka lo nuih tlawn vel a, ha chho leh a, engtia ka ting aw, ka han til tawp mai dawn maw ni le, zep tlat rawh ti bawk sia. Enge zep kher ngai a? Phone te chu pawimawh zia nang pawn i hriat reng kha, phone neihna tur chuan thil tam tak zep a ngai lawm, ka zep tlat dawn ka hrilh dawn miah lo che. Pathan enge zep tlat chu ka tia lawm. Hre bik nang, pi in zep tlat la chuan cell phone thar ka leng che ti nih kha. Awi hriat loh zep te chu awlsam awm mang e. Pathan! Awi! Chu le min pe dawn e. Engtin nge ka tih tak ang aw? Khing pawh ni la, mi vanduai khing kan tawn sia. Thiam pawh chang ila. A pa ka hriat si loh chuan min min ring tawh tho tho dawn i. Ka fa ni lo pawh ti ila min tel ve angah min ngai tawh tho tho dawn a, ka mual pawh tawh tho dawn i. Ka u, rilru ti hah lutuk duh suh, hei, a tlai tawh si, mut a hun tawh ania. Pathian pawi ti mak tiraw? Heti khawp hian kan chhungkuain Pathian duh danin kan nung a, chhung inkhawm thil pek ni se kan theih tawkin kan tia, hetiang ringawt hi chu mak tiraw? A dik alawm. E Mama, chuti zawnga ngaihtuah tur a ni hleinem. Pathian hnena kan thil pek te leh kan inkhawm te, chhung inkhawm kan neih thin te hi amah chibai kan bukna leh a hmangaih kan chhan letna a ni a. Chuvang chuan hengah hian malsawmna kan beisei bik tur pawh a ni lo va, Pathian chuan fiah tlakah leh thlemna tuar tlakah min ruat a, amah hahdam taka nghakin a hnathawh hi kan nghak chhuak ngei ang tih hi ka beisei tlat a ni. A lan dan chuan cancer chu ni ngei a ni. Chhul te chu kan paih anga a try darh loh chuan a dam leh mai ang. Lo try darh ta se la. Chu tak chu nia kan la tlai em lo vang a, a hma lama inzei chu tha ka va ti em aw. Naktuk te hian inzei nghal thei mai la. A dam leh thei ang em le? Ka pu, theihtawp kan chuang tih bak a tiam thei tlat lo che. Damna chu Pathian thu thu ni. Nia, Pathian! Pathian! Awi ka rei, Pathian! Lalpa, thu sawi rawh. Zan inah, zan inah ngei hian i aw hriat ka duh a ni. Ka kawl thei thlawt tawh lo a ni. Ka hria a, ka return chuan kan pahnih kan mualpho ve ve ang tih ka hria. I mualphawna zawng zawng nen pawh hian ka duh che. Mahse, a rem thei mawlh si lo. Lalpa, ka mualpho lai ber pawh min phatsan lo nula fel rinawm hi min pe a. Tihian, kei chu vawi hnih khat van tirh ko hmuangin ka insawi ang a. Hremhmun ka kal tih tuman an hre tawh tawp nang. Lalpa, kan thatna tura kawng engkima min thawhsak dan hi hriatthiam harsa ka van ti em? Hei zing dar hnih a ni tawh a, pawisa tam tak nen a mut theih loh ai chuanin pawisa nei lova tui taka mut ka thlang zawk a ni. He mualphona tuar tlaka min siam avangin ka lawm e. Lalpa, i hmel min hmuh tir hi ka va lawm em? Ehe! Tlaiah Roliana leu luau bulah khan ka lo inpuang khang lang a. Kan sualna ah min ngaidam la, tu emaw talin kan hlawkpui theihna turin malsawm la, thudik chu rawn lan tir ngei ang che. Mangan nia belh tlak nang min kawh hmuh tu nu leh pa min pek avangin ka lawm e. Lalpa i rimruat hi hriatthiam a har ka van ti em? Rinawmi chu ka la bum thei zel a. Awii Lalpa leh ka fanu ka hmangaih ka neih chhun enge tinge ka bum mai le Lalpa. Pi Zavi hi chu a fel thin mang e. A hriat ve leh min rawn phone na chang a hria a. Mahse, Pi Siami hnenah khan hre lo ang tak khan a awm sia. Ehe! Pi Zavi hi. Enge mama? Ngawi teu khung e chanchin bu kha. A mak utuk. Enge ni a? Chanchin buan chhuah bak bak hi hria mawle. Look. Hello, Marin. Enge an ta? Zuala, ka nu hian a chhul cancer a lo zep a. Doctor in rang taka zai nghal tur a tia. Tunah hei, damdawiinah kan chhungin kan awm tawh. Aw, ngati nge chungte chu niminah khan min hrilh lo. A zep ka tih chu, awi buaina hi inthuah tup tup mai. Ka rilru hah lutuk a ka rawn hrilh ve tawp che nih hi. Mang reng reng suh, a tul phawt chuan ka kalpui ang che. Thisen a mamawh tak thutin an tia zawn sak a ngai a, hei zawng turin ka kal dawn. Mang reng reng suh, ka rawn kal ang. Hei ka inthlak anga kawnah ka lo nghak ang che aw. I nu chuan ngah nge cancer chu zep aw, zep dang pawh neiin ka ring deuh tlat. Kei pawh ka nu hi tunlai a awm dan hi mak ka ti ru riau asin. A tirah khan nula tawng thei lo thusawi an chhuah avangin chanchin bu kha a dim i tia tiraw? Nia, a ti ngei alawm. Ngaihtuah nawn leh chiah mah teh. Partei kha fahrah chawm nen a sei lian nula pakhat an ti ringawt a, tawng thei lo a ni tih thuin ziak miah lo nia. Deuh khan lo awm rawh u. Zuala hi tlangval fel tak niin kan hria a, keini lam chuan kan ringhlel hauh lo a nia. Ni dawn tak, chanchin bu a rawn chhuah ni ngei pawh khan ka nu hian i pa kha a rawn phone a, in rilru lo ti hah lutuk duh suh u te kha a rawn tia, Pi Siami hnenah khan engmah hre lo ang khan a insawi tlat bawk sia, a mak tlat. Riangvai Pawl Committee kal loh chhuan lamah ka siam laklawh tawh a, mahse pawi lo, i pa ka sawm mai ang. Ehe! Ka nui min chin fel sak a tum dan hi a letling a ni. Riangvai Pawl Committee member a nia, i chungchang thu an rel dawn zan pawh khan a hun lo puiah in entir turin a kal a. Awmsilang chuan hnial thla thei tur a nia, nichin kan in phone zawh pawh khanin thil hrilh tur che ka nei min ti a. Eng emawni tak dik lo chu awm a ni. Kan phone nghal teh ang. Switch off a la ti zui a. Lo thla phang reng reng suh u aw. Ka tha chhuak leh vat dawn alawm. Lungngai reng reng suh u. Oi ka nun nawr lut hman elaw? E thla phang suh, thla phang suh. A dam leh thuai dawn alawm. Oi nawr lut hman elaw? Ka hlauh ang ngei ngeiin phawrh leh vat ro. Pathianin a tihdam tawh sa engah nge mihring inkhawiin tum? Khawmaw? Han hawng teh u kawngka hi a mak thawt thawt em mai. I siam. I siam rawh, i siam rawh. Kan tawngtai dam vek tawh a, engah nge zai in tum leh reng reng? Pi siam i maw? Aw ni e, kan tawngtai dam vek tawh a, hawi leh ngati nge in tum? Pathian tihdamna hi kan ring hlel ni hleinem. Keini doctor te hian nia tawngtai sak maw ni? Chuvangin kan khawih lai leh kan khawih hma pawh min lo tawngtai sak zawk dawn nia. Chuti zawngin maw a ni dawn tak e, tawngtai in phal a maw? Phal e, phal e, min lo tawngtai sak dawn nia. E, vawiin chu nge kan an a? Hei a la harh lo deuh a. Kan inzei hlawhtling ka hria. Hei mah pawh tha viau alawm. Uluk takin kan en a la try darh lo niin kan hria. E, inchungah hian kan lawm tak zet a ni. A, Pathian hnenah lawmthui sawi zawk ang u. A, ka pi chu i lo awm ve reng a ni maw kha? Min tawngtai sal kan lawm hle mai. Ngawi teh, min ngaidam zawk teh. Doctor te hi ka lo hmelma en thin che u a. In inzai chhung zawng khan hei Pu Duhawma te nupa hian min hrilhfiah a, tunah chuan thawk ho kan ni tih ka hre tawh e. Vawiin chu ka hlawk ber mai a. A lawmawm a nih chu. Kha, mahse la chim lui luih suh aw. E, in pahnih khan a ko cheu a in lo lut lawk mai dawn mawn le? Mambawi, Marin, min ngaidam rawh aw. Engti zang i ka nu? Zuala ti mualpho tu kha keimah ka nia. Zuala, min ngaidam ang che aw. Lalpa, kei misual hi min ngaidam ang che. E, a tha dawn lo tawp mai. Zai hlim a ni si a, khawngaihin lo va chhuak leh mai dawn mawn le. Lawk rawh, i lo va chhuak hrih mai ang. Zuala pa, e, i va tul awm ve. E, tul lo ve Pu Ro. Nang meuh i lo kal tak. Pi Zavi a dam em? E, kan tha e. A, titi khawchang han sawipui lawk che ka duh a. E, eng thil pawimawh nge ni ti rawh tak khan i thu teh ang. A, a tawi zawngin han sawi ta ila, hei kan chhungkua chu in mi hmuh ang hi kan ni mai a. Kan dam lo e leiah. Pathian khawngaihna kan chang ve a, Zuala chungchangah hian in mi ngaihdam kan ngai ni. Ah, palai phei chu beisei ngam zia zang kan ni lova. Ngawi teh pu ro, tumah indem tur kan awm chuang hleinem. Keini chhungkua ve teh lul hi Pathianin hmanraw chi khatah min hmang a ni ve mai a, chu inchhungkaw chanchin chu a va lawmawm ve. Ngawi teh, palai chungchang te kha i sawi a, chutianga rem dawn a nih te chuan remchang hmasa sawi rem vat ila that dawn chu. Harsatna tam tak karah thianghlim tak maia biak inhawng ngeia in han innei tur hi chu a ropui ka tin ka lawmpui tak zet chu a ni. Kan lawm e. A nih thian chungchang chu. Ka lo ruahman dan chuan Partei nen in inkarah buaina engmah awm lo tih entir nan Marini hian Partei hi thianah hmang ta se la. A nih tichuan. Tichuan inchhungkaw hnih in inremzia lantir nan Zuala hian. Pathana hi thianah hmang ta se a tha ngem? Enge Marin i ngaih dan? A tha khawp ang chu, nang eng i ngaih dan? Tha ka ti, ka pawm thlap e. E, a va lawmawm em? Khawnge i inchibai ang hmiang? Hei Counselling Centre a kalna chang te in han hria a, Pastor rawhna chang te in han hria hi in fakawm ngawt mai, Kristian chhungkaw tha tak in din ngei ang. Kan lawm e. Ti dei la Pathan, Pastor in hming a ziah tir lai che khan engtin nge ziah reng reng? Pathan i ti ve tawp mai mi. A teuh nang a teuh nang hmingpum ka nei veng chu ka hmingpum ngawt in alawm ka ziah eng nge ti te? Enge hmingpum chu nia? A fan in awm e aw phone lah hi a ri ve chhen mai a. Ehe! Party tics a nih hi an en la. Enge hmingpum chu ni reh reh a? La than zual a mawle. Ka hmingpum pawh i hriat awm tawh lo Pathan Pathan min ti a. E! Kan hmingpum a ni ang chin chu. Ehe! Party fanihna zuala kha nangmah hi ni maw? Lo ding teh, lo ding teh, Pathan! Lo ding teh! Lo ding teh! Pathan!